Vawiinah hei ṭhiak khua yma te chuan chhiat tawk pawh hna tlang an han nei leh a ni a daithlang lam kan han pan thla sang sang a hei kan thawk kan a hi thing lakna tur khawl an la nghah avangin eng emaw zat an lo la thleng thla lo va helaiah khian khi an rawn kal thla nguah nguah mai hei hi thiakin kum eng emaw chen atanga kan lo tih tawh a ni a chhiat tawk an awm hian thing lak a nih loh pawn hlo thlawh te buh seng thleng hian kan inpui thin a. Mizo tlawmngaihna chhawm nun nan zel pawh tha tin a chhiat tawk te tan pawh a hlu em em mai a hetiang hunah hian hnathawh mai te hi a lo nuam thin lo va chhungkaw tan thil tha tawp khawk kan va ti e tihna lam ni lovin theihpawh tawp kan inchhuahpui a an harsatna te kan insut kian sakna hi a hlu em em a ni. Khi lai khian lo la kal thla muang mai nula tlangval nu leh pa te pawh vawiin hian thawk chhuak an tam a ni chu kawng thlang atangin rawn thiar chhuak chho mek a ni kawng an rawn thlen chho zel a. Umm ngai hi e hei rawn pu lian sawt khawp mai hei umm helai hmun hi a nuam khawp mai vawiinah hian theihpatawp kan han chhuah leh dawn a ni. Kawng thlang lamah chhuk thla ang aw. Kawngah khan in lo chan dawn e tikhan motor ah khan load nghal zel ni sela. Hei kawngah an chhek chhuak ta hluk mai le an buaipui leh mek a ni. Hei kan tan zo a haw turin kan han inbuatsaih chho mek a ni he ni sa khawp mai vawiin hi.